Tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu building sakphalna muhar satak chu ti Bulgaria rama Rawngbawlna Chanchin ani Bulgaria rama in sakdonin sakphalna lekha nei angaya in sakphalna chu khopui administration ne na tanga pek thin ani 7-day Adventist ko ran chuan Bulgaria ram khopui lian ber Sofia ko ran lian tak hon atuma wangin khopui chief architect phalna ming sign ani angaya ni chu signature nei tur chuan chief architect muturin appointment siam angaya mase chief architect chu nitin office a omlo in sakphalna ming sign turin thlakhata voikhat chonulama office a local train chu baka appointment siam chu phone mang chawa siam thei ani a mani vakala appointment siam phal ani lo appointment siam tura chief architect secretary beturin Bulgaria rama 7-day Adventist Goshan office secretary Iva ikuta atla a ma se na chu all sam lo hle thlakhatna Iva chuan phone a ma se line abizia abepop thei mai lo thlani na phone chu arina a ma se changtu tur tu ma an omlo thlathumna le thalina po biak po thei ani lo ani atopa chuan Bulgaria Adventist Goshan president chuan chief architect office kalin an har satna chu ama ngein asoita a secretary chuan heta localin appointment isiam thailo phone manga siam turani ti in alo changa chuta president chuan chief architect office atangin Iva I afona office ko ma tuna hian a secretary chu phone in ron bero atia Iva I chuan afona ma se tu man an changlo phone chu aring renga president po in asia secretary po in asia ma se tu man an changlo Iva ngai dan chu anilo hle a thamuang talova president chu a phone le a khongain nangma nge hian phone in bero atia president chuan a phone ta a secretary ma nge ya dingchungin office chu akola ma se secretary chuan a chang chuang lo chutiang ani ta ka chuan anram chu midang leidu an om ani ang ti in Adventist chuan ngai dan an nei ta a Sofia we 7-day Adventist biak in sakna tan anram chu lutak ani a subway station lu na bul nai maya om ani a nakina biak in la sakna tur mun lama chuan shopping center lian tak aoma chumi ep lama chuan tramline khopui chunga electric manga khopui kalkualna na rail an manchi aom boka mithen ka chuan Adventist te hian beidon hun an nei anga anram hi tlom te in anzor phalang ti in ngaidan an lo siam boka Adventist te chuan biak in an nei theinan thanem ngai takin an tong traya kumsom ni panga chung an tong traya atopa chuan Sofia khopuya chief architect thar alo oma chumi chuan an building permit rei tak chung an lo nga to chu ming assign ta a quarterly mission project offering tia kan hria thin sabat vai som pathumna tholom mangin kumsang ni som ni pali October thla khan biak in chu saktran anita first elder Mariana chuan kumsom ni panga chung kan tong trai na chanin awma wangin kan valom tak em ti in asoi ani tuna hian Sofia we 7-day Adventist biak in chu sakme kani a chu khovel mun sang atanga mithil phal tak ten sang nei som ni quarter ma saber tholom an pek atang ani tun quarter a hian Bulgaria rama isualo kalle tur thu shildarna atan itan pui thei bokang tholom then khat chuan 7-day Adventist kindergarten colorful hope tia soichin chu atan puya tuna chuan an in lo ho atangin an mani in saknge ya anin suan lu thei veta phal taka tholom I tho awangin kan lo me khati zong kha tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani ngai thla tu te lalpan malsom vek chero se amen